zovit kan lo let le ta e khovela pathian in mihring a siam atang reng to khan mi pate hi kan ma sain van nei na tam tak hmeichhe na an ton mi pate na kan ton ve tak lo thil khovela hi na tam khop maya en tin na na naw ve thi nei tiang reng te le thil dang tam tak om theyang chu chung zinga thil pakhat lang sar tak hmeichhe te nan to mol mol mai mahse mi pate chungah thleng ve ngai mang lo thil chu pong sual hi ani ome hmeichhe te chang an ni lo pong sual hi mi pate po hian tok ve taila kan dam chung hun ril fim taka mang thei lo hle hle kan ni mai thei ani ole tun ruma po hian chu tiang dam chung nun khoi thil van toi thlak tak ataka tong tu kara robinson i Tleirawl kum som pangmi lek thil ton chanchin chu kan ngai thau don ani kara robinson hi Lexington South Carolina a cheng ani a Tleirawl dang ang bokin chhiar kom na sa a meche harhvang le hlim thei tak ngainat omzet mai hi ani a min rukbo thawm te chu movie le chanchinthar te chuan lo ral hriat ve thin mahse achunga chun ala thleng theng ti ngaina reng aring phangai bik lo ani Chutia thlamuang taka hun le ni chhiara le hringnun hlimawm tak a man mek lai chuan asuang tu aphak ngai hau lo mu mangrama po ala ton ngai lo thil RAPTHLAK tak mai chu aton turin khonun aron chap chu sak meu mai le kum sang ni pani chu ni som ni pali chamhalam ania karai Tleirawl kum som pangmi chu a thennu he thari te na chuna riaka zingan han than har chuan ni dang ang bok chuan anni man dan tur chuan chen dun chuan an rel dun ve na sa hle a hemini hian an chen duna luikal turin ro man na an siama an phur dun hle mai an ma huna thil thlang tur helok bi khek lo le he thari nu chuan a fanu te chen dun ne na chuan an len chu hmain in kota pangpar khoi ho chu tui pe turin a hrila he tharin bual hlan chuan anin kota pangpar tui chu halo pek saka an thona hala rei lo awangin karai po chuan munna ha ke korbul le ti sat chu alain beltaya Chutia lungmuang takmaya pangpar tuya pek lai chuan kongpuya chuan kardum pakhat chakzet mai hi aron tlan phe voya atlan pelzet nu chuan lon let le in he therete in kota chuan kar chu aron pak ta a chu kardum atang chuan patling pakhat pa ngai taka in chei lukum baseball lukum khum hi muang chang aron pen chuaka karai omna lam chu ron panin karai po chu na lo khwal pang thlir ve maya chupa chuan chanchin bu hi aron zakzia karai hne na chuan he chanchin bu hi ron pek cheu khatuma I chung ten omem atia karai chuan lo thona chang po thailem no chuan pa ngai takin lo changa omlo ve kan in ni lova ka thinu te na ni alo ti ve maya I thenu chung da chuan omem ti in chupa chuan a zot le khawa anom lo thu chu hrilin chanchin bu chu kalo pek sakmayang che karai chuan alo ti sam le ta chu vele chupa chuan karai chu kal hnai savin hnai taka din chila akut velam chuan a chanchin buken lai chu pe in karai na ban rual chi chuan angong a chuan pistola tin chilin kar pak na lama chuan awawa a hroi pheita a karai Tleirawl omnem kum som pangmi ve mai tan chuan ama aya palian le angonga pistola tin tu chu han pe le zia jang ani si lo chupa thun hoya chuan a soi anga piang ti chu adam kho chuna na ngai ti chu hrilnon angai san pa lo kheramai a hlau thong lu tuk chu aril ru chuna tong trai zui mol mola hunram chang hum ha sak bera tlan chu ngei chu atuma aruk chuan in pet ru na sa hle a car seat nunga chuan plastic bomb lian tak mai hi alo oma a chunga chuan lu tirin mel thet lo palina chuan a chin hnan le tlata he thari te in kot atang chuan an tlan chuak ta ani karai chuan bom chung atang chuan a thei topin an tlan thui zong omang tur chu hriat tumin alo chhut ve char boka minute som panga vel atlan pui nu chuan a motor chu tiding in plastic chin chu aron honga karai hnaina chuan damzet mai hian ika kan ho sakang chenga ka phuar bokang che pistol kol tu zokan hi thengil lola ti in aron hril zia man mo na le mi na an hmanang ti hlau thon na reng nei lo chuan hmeichhe tak ani zia chu chople chil chuan ati chiang thokat hle ani karai chuan a soi angzom zel chu anun na chan himnan chu rangai ti chu hai bik lawa aril ru film taka ma chan tu chun aril ru asiam fel so sawa chutia phuara aka no sak nu chuan plastic bomb chunga chuan khung le in a chin hnan le ta ani minute engama zat an tlan le ta kar chu mun pakhata hin a ding le dota karai bomb chunga om hne na chuan ka choi suak don che halo trebeng chengmi asuang che tin
palian a chu na ron vo le a an che vela thilom chu hriatimin karai po chuan bom chung atang chuan thawm a hriat thei ang chu alo ngai ven ve char boka plastic bom chu motor atang chuan choi chokin chuata ain ngata in chunga anuk lu ti chu karai chun hre thei in chung an lu fel nu chuan kidnap tu pa chuan plastic sin chu hongin karai ka a no sakna le a phona chu a phel sakta a pistol nei chu soilong le in aw emo tlan chu emo chu tumboi lo turin a shil non le a karai chu na hlau ema wang chu na soyang ang chuan om top mai ani chuti rual ro chuan ama kidnap tu pa in chung chu chik takin athil mu theng ang chu alo chin che ro ve char sara engang mi nge ni chu hriat atum ve ran mai a dawhkan a mel don ho le thil dang mu theng ang chu a chin chi a zela a doctor pan thin ming te po chu mu a chin chi a zela a chung chang hriat beltum chuan hlau chung chuan ti pui tumin zona a zot tis ve pop maya arin lo dewin chu pa chuan pa ngai takin lo chang ve mai zela an han ti vel na chuan sipaya tang thin ani ti chu a hre thei ta boka a chung chang chu atam theng ber hriat chu atum ve tlat ani karai hi kum som pang mi lek ni mahse afing em maya adin huna hian mitam tak hi ding ve tai la chu kan chi ai view ta ve ang karai kidnap tu pa hi serial killer ti taka ko sa zia hi amak hle maya heti an ti chung zong hian karai chunga chuna polite view loi thunga an ti vel na chuan karai chanchin chu azot let ve a pencil pen le le khapon in chopa a zona chana chu le khapon a chuan a zia kai zela a ming le a chena te bial pa a nei lo te le mi pat mai chen na sex a man to lo te thlengin a zota a chin chi a zel bok ani karai chuan an ma niang rual mai chia an man chu an pong sual thin tlang pui ti chu a hre ve ran mai a chunga po chuan a thleng ve ngai ang ti chu a ring thiam sa ani arin nang nge chuan an ti zo fel chuan mel thiat lo palina chuan ne zet mai chuan a voi enga masa chu sex man lui puina pong sual ta hrep maya karai Tleirawl om nem ve mai chunga thil thleng hi RAPTHLAKin alaina tom tak zet ani Chutia du to ka apong so nu chuan nang ma ngai lo zong tu chen om ve em en chinang ti pain TV news sa mi bo an pon le pon lo chun en du na mahse ti hun lai hian karai bo atanga dar kariat vel cheu alani awange chanchinthar chuan an lapuang lova anen zo chuan ngai tu poi nei lem lo ni hi ti in deu takina tong khum zia karai ne la chuan ang tikai mo chuan ala chu zelen tu thu chu a hrilya police ne la chuan i du chuan min report hayang mahse min report ani vai chuan mei chian pong so nu ti nan soi zui reng tong che atia karai tan chuan lo dam kho chuak po ni se ama hun chu awathim mel ta em angai to lo po kal thui ve hle a mei setam tak chunga thil thleng chu ni se he thil hi thian thlang zok hial mai thei ani mahse karai chuan a ru chu ti pau khawin beidon mai chu tum hau lo maya plastic bom a chuan a lu tir le ta a lu tir pa chu ni aw lawang ti in tiam chuan i kai ka no phui sak to lawang che hatia chumi zo chuan a chin han le ta a chupa chuan phone man sana anu puya bia a chuti lai chuan karai chu a taksa lo chaw to bok nen chuan bom chunga khung le chu zo lovin a thor thei ta lova a thoron ha thut maya a thawm chu hre in palian a chuan enge a chana zota karai chuan a thok thei lo thu lo hrila thawm beng cheng i siam lo chuan a chin hi ka hongang atia karai chuan beng sen lo tur thu atiam hnu chuan a bom chin po chu hon sak ve maya phone chu a man chun jom le ta ani a thil ton hi RAPTHLAK hle mahse karai chuan tlawm sam me tum bi khau lo a rir film tak puin tlan chu thei la hun rem chang chu angai ven ru ve reng tho ani anu pia biak zo chuan karai hna helai hmuna hian ani ngama za chui lom dona engma tal chui ei ve ngai dona ni atia trip le dam doi rui chi khat valiam chu ei lui tir boka chumin hu chuan rum pakhata hian a hruailu ta akut pania chuan han ka fa bun tira khumlu a chuan hruin han kaf chu a ton be saka a ke chu hruia ton betina khummonga chuan a che son theilo nan a ton bet le tlat boka Chutia du to ka ton be nu a chuan khuma chuan lonin karai sira chuan mu ve a an trip zuk le dam doi e wang chuan an pani chuan a reilo te a chuan an mu hil ta thuaya hun enga mo chen an mu thil nu chuan karai chu aron har hlol maya akut le ke chu khuma chuan a lo le in ton bet vek mai abula chuan a mar bo tu le pong sol tu ni bok chu
alo na muhil bor maya a har chian chuan tlan chuan hun rem chang takani ti chu a hria a bo pelatum lo kher mai akut phona chu thawm dim taka phelin a han kaf bun lai khum luwa hria in ton bet chu phel tumina beita a ha chuan se neng tin tin male chuan a phel thei ta hlau mai thawm dim takin a thu chuaka a ke ton na po chu a phel thei ta a thawm no chu ha tha sok sokin room chu chu san thei ta kong kha lam chu panina thei pato pa chakin kong pe a chuna tlan chuak ta kong pe a chuna ma pui thei tu tura mel ruaya kar pakhathi aron tlan hlau mai karai chuna mu vela chuan kar tlan lai chu panina tlan ta alo phar dinga driver hne la chuan atlan chu nen chu kokin kidnap kani solai na tangson karon tlan chu ka min chin sia sakro ti na hril zungzunga motor chunga chuan patling upa velam to tak pakhat le tlangwal thalai deuh mi pa pakhat thian lo chuanga Chutia hmeichhe Tleirawl a kuta han kaf line vo tukina alo phar ding chumak anti hle police station hnaiber Huaisen county sheriff department a chuan man mo takin an tlan phei puita ani mahse police station chunga chuan a base agin an lo dong song hau lo mai police duty hnela chuan Tlawm si an hrilngel po chuan police chuan Tleirawl om thadu lova ngaina thu sei chu an lo oi sak ngal mai lova karai an pong swal chep nu anun na thapa tlan chuak tan chuan thin rim thlakin alung chiat thlak du nga tang chu a sahim na bernia hriat police station a thlen chuan dot choi emo han lo lati zui si akuta hen kaf bun lai te chu puin rei fan in shilfia nu chuan deputy chuan karai nu chu phone sakta karai nu chu lo lom khermaya afanu chin hriat lova darkar somparet vel lai lo bo to chu alo mang an pui hle to hi alo ni police ho chuan an wan biak tir zo chuan karai chu damdoi lama hroi tamai lo chuan ama an kidnap na in chu address an chet lo awangin an hroi chuak le ta police station ama hroi tu tela khan an lo soi chiang fak thei bik to si lo karai tan chuan chungmuna ke le po chu thil hrom lo phrom tak chu ani nge yang mahse inom na address chu an hriat mai thei lo awang chuan a hra chiang ber tu ama nen ngeya kal chu hangai boxi soituang khan karai hian kidnap ani lai song khan anin chunga thilom te chu chik takin a lo thli thlai ru ve reng kha ania ama kidnap tu pa mel chiang taka soi thei mai ba ka am fit sa magnet in bel dan te le doctor mingte plastic khunga boma serial number nen lam chun a lo la chin chia thlap vek ma hiania hei mai ba ka hian an ba jowa me se sam khuina chuan samjai sen om ti thleng na lo soi theya a lo chin chia vek maya khaina khan me se dang cheng ve nomani chuan asamrong chu asen venga yang ti chuan hriat thei pha ta om na lai bor vel om an thlen chuan man mo taka tlan chuk ani awangin chiang takina soi fak thei bik to silova chuti lai tak chuan chulai veng boran property manager chuan golf cart thi alo khala police pa chuan ti dingin anin zon lai om dan an hriat thei ang chu hrilin chutiang ang in chu omem ti chu azota chu pa chuan alo hre hlo mai ko mu ta in chung han lu chuan ami zon pa chu alo tlan bo mana mahse hming le ani na chu chiang takin an hra chuak thei ta aming chu Richard Evonich ani karai akin dam na in po chu anu puine nan lo lai ngai ani ti te an hra chuak ta Richard ta hian anu puyom lo hlanin an ma ni chenei ngai hmeichhe kidnapin alo pong sual chu alo ni karai kidnap nan amhan rohman te chu angai ngai na lo kalsana police ho chun uluk takin an chuyan an fiata ana thona tele a phone record te a motor kol lai te an chung ko chanchin le thil dang dang ta chu an hriat chu abel ta zela anina thingrem kil khata lo in hum pakhat an hon chuan chanchin bu hlui hi alo in da thakhiaw maya chu chanchin buwa thilen zia ka chuan an min zon richa ta hi serial killer ni ngeya ngai theile tur thil a in ziak le ta thlat mai le chu chanchin bu chu sports Sylvania Virginia kumsa chakwa somko pasare kuma chuak kha ania apek ma sabera chuan Tleirawl pani ruang an char thu hi a in ziaka an ruang char hi Christiani kumsom pangami le anaw Catholic kumsom pani mi an dia karai ang de bokin anin kota in fiam lai chu rukbo ni in rong taka tha zu yan nia an ruang hian bo atanga ninga hnuwa char ania an mani thatu ero chu chu ani talo ani hetul thatu che du dan le richa ta che dan hi ain an ema wang le an chanchin in siana lo in da thakhiu mai chuan police station thelna ti chual le deputy chuan chui chiang tu ni FBI a hrilve ta hal bok ani
richa ta chung ta chuan biak po nu chuan anu puil anu chu chawmangin an lo zin dun dai hi alo ni a an ina thil thleng po chu engma an lo hre ve lova chanchinthar hriat vele chuan in lampan chuan an ho ve ta ngala richa ta hian anu puiom lo hun chu changin om lo vele kidnap tur chu lo zong tamai ni in alanga a thil tum chu lo thleng viong mahse karai Tleirawl Huaisen le fing taka thangero chu ati fu mel lo kheromai an man chu phata zok lel chu ani anu puite chu an hovele chuan police nen chuan an beta hala richa ta hian aunau nu chu lo be nom na chu lo hrila anin atanga minute somni vel kal motel pakhata lo biru hi alo ni a awmna police ten an hriat chu taka chuan man mo takin a biruk na motel lampan chuan an kal ta hala mahse police ho an thlen phei meu chuan alo tlan bo le man tlat mai an mi zon hi serial killer tlawm tak silai kol bok ani awangin man ngei tumin thei to pan chu a phone signal man na area chu chuizui le ngalin Jacksonville Florida omti an hre thele ta a chumi lampan chuan chak takin an zui le ta a van nei thlak takin richata motor chun phathei hlau mai police chuan din holin car chunga tanga chhok tur chuan an ti a mahse richata chu chhongam lovina pistol chu aka hmumina ma le ma chu ain kap hlum taringot mai ani karai na ma rong taka pong sol tu en kap hlum ti a hriat chuan a thin arim zawk le a anhuwa ama a interview le na chuan ti hian a soya adam lai an man ngei kalo be se ha chan chu courtroom chung ama ne na ma sana keima min thlang hi a thil ti sol len berani thu shil ka du ani tina soi chuak hiala Chutia richata berati nu chuan karai chung changa kes kallai chu ti top ani ta a mahse thinglam chunga an thil hmeichhe chu chui chen zui zel ni in Tleirawl unau Christian le kati ruang han sarpo chu richata tha ngai ni ti chu an fin fia chauta zela hei mai ba ka hian a ma da ya ruang an lo charto Sofia Silva kum somporok mi po chu richata ko tuala thi thawani ti chu an hriat chu bil le ta bok ani karai hian Huaisen da kena ma rukbo tu hi ma chon lo se chuan a thi pha ve ngei rin om ani a Huaisen na zara serial killer an man thei pha a chon om tak zet ani Lexington County Sheriff Leon dot chuan karai thil ton le che da chu thil na mai lo takani ti hmeichhe lo maya amang rual fanu nei ve tho awang chuan karai chunga thil thleng chu khongai hle a hmeichhe Huaisen takani ti po chu a hre chiang hle a karai chu atu sak hle a fanu ang mai nei na karai nin hlona tur zong ti a hriat chuan Leon chuan Sheriff Department a chunin hlona tur lo siam saka karai chu kolai chakal thin helai hmana hina thok chun jam ta zel ani an hato chu nuam po ati le a police officer ni ve chu tumin police academy a chuan a training ve a azir zo chuan school resource officer atang ta nge a an training lai hian rum kha chu zirtir tunu pakha chuan karai chu a training ve ti hrelavin a case chu azirtir fu hlau maya karai tan chuan thil niom tak chu ani lo nge yang le an zir lai an zir zo chuan karai chuan an zirtir tunu chu muin a chanchin chu hril ta a an zirtir tunu chu en thiam lo hle a poeti thu chu hrilin midang te po chu a hril ve ta hala a graduate ni chuan mi Huaisen chormoina loman courage and bravery award an hlan pha hial ta zok ani karai hi tuna chuan pasal te po nein fa te po pan hi lai ha nei to a misulin an rukbo han pong sol tong nu ni mahse beidong du lovin Huaisen takena ma hun chu apal tanga anuna thil thalo top khok thleng chuan ama ai nu hnem tir du lova chak tak le Huaisen takena ma hun atan thei to pa chu a hmeichhe hlo tling le en ton tlak tak alo chuak thei ta ani